Thian dun nge nia unau tih kha nangmahni kha introduction kha in pe hrim hrim ula tiraw a? Aw awle awle. Hei Sena nen hian unau dik tak kan nia. Sena hi ka u chiah a nia, min chhangtu chiah a ni maw? Aw. E unau engzat nge nia? Unau hi panga kan ni. E e. Chuan khawi khaw chhuak nge nih le? Mualcheng. North E Mualcheng. a. E e. Mualcheng atang chuan Aizawl ah khanin i hunting ti turin ghost hunting ti tur hrim hrim in rawn phei nge? A aw ni deuh mai. E ale awle. Tichuanin i enge i Ouija board hi nangmahni hi Mizoram ah chuan tihian a hmang hmasa ber in lo ni ta. Hei engtin nge khawi tanga in hmuh nge le? Ouija board hi a tirah kha chuanin hman nachang pawh rilru ah a awm lem lo a, amaherawh chu hei member lam leh subscriber lam atang hian han ti ve chin pawh han hmang chin tawh tih hi request hi tam ve a, a hma atang daih tawh pawn kan hmang kan hmang mai lo zawk a maw? Mahse hei tun hnu hian hei tun tum khan kan han hmang chin kha a ni ta, tun hnai chiah ah khan maw? Chuan kan han hmang kha tiang khan thil kha an thleng chhoh kha a ni ta. Tiang a ni mai. Aw a ni le khami in kalna tur in va kal a i khami zana hunting in va neihna tur hmun kha engtin nge a hran dan khami a chanchin a story hrim hrim a khami lo hrilh chiang la aw chipchiar deuh hlekin. Aw e kha kha chu Sena hian han sawi sela kei aina sawi thiam deuh ang chu. A a Sen. Aw. In kha hrawng miah suh tawng pawp pawp rawh aw a. Aw ni e. Aw kan kan sawi ange aw nih chuan. Ale ale. Umm a kan khami kan zu kalna kha maw? I a ram a ram hming khu kan hre lo a. Khatah khanin thingzei nupa kha an riak thin a khalai a thlangah khan maw? Chuanin chutah chuanin a nupui kha malaria vangin an thing lak zei laklawh lai chuan ih malaria vang khan a nupui kha thi a an tia min hrilh tupa hian maw? Chuanin kha kha chupa chu ih khami mual piah ah khan mual hranah hian huan a nei ta min hrilh tu hian. Chuanin zanah dar khat leh chanve pelh tawhah hian hmeichhia a nui ri nge nui ri leh hei lungngai hmel eh lungngai rum ang kha a hre thin a ni. Ih khami ramriak pa khan. Chuanin kha kha Amah kha chuanin Aizawl ho eng emaw tia ih chak ai chhit vel an hmeichhe hruai eh thawm vel turah khan a ngai a ni. Chak ai chhit an awm anga an hmeichhe hruai vel te pawh aniang a tia maw? Chuanin khatia a riah chhung khanin zan tin kha a hre ta si kha kha pa khan. Tah chuanin a ngaih a tha lo kha A va finfiah ta a ni, finfiah turin a kal ta a ni. Zan reiah chuan dar khat leh chanve pelh tawhah chuan maw? Chuanin a va kal kha a thawm kha a hnaih apiang khan a hnai telh telh kha thawm kha a lo nasa telh telh a, a tia maw? Mau vel te kha a sawi kual a ti khanin A tap ri nge lungngai rum ang deuh ten a leh nui nui ang deuh te khanin ti khanin a lo tih thaih a inti mai teh ang. Aw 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 thawm a rawn siam a. Aw thawm a rawn siam a chuan ih tah khanin a hmun tak pawh chu amah pawh chuanin a han thleng ngam ta lo ta ih chuanin a amah khanin eng nge a rap ka rap ve riau a tia maw Aw aw. Chuanin ka let san ta ringawt a tia chung vel a thil tawn dan vel kha min rawn hrilh ta. Aw aw. A na in kal ngam leh ngam lo ni mai a, kei chuanin ih a hmun chiah kha ka han thleng chiah ngam lo deuh a ih a tia chu chu patling pui a nia hei putar lam kum sawmruk chuang tawn nia maw. Aw aw ni em hei chu kha ka lo Dawt kha chu a sawi kha chu kan ring chuang lo ni. Chuanin kan zuk finfiah ve ta kha a ni ta. Kan kal kan kal hmasak kha chuan boat kha kan hmang lo Ouija Ouija boat kha kan la hmang lo maw kan kal. Aw ho vawi hnih kalna maw? Chuan tun hi kan vawi hnih kalna a ni tuna thil thleng kha maw? E, a hma in kal khan Billy te nen khan in kal ho kha. Ai khatah ni lo khang te chu hmun hran ni ta. E, e, e. Tuna boat kan hmanna ah hianin vawi hnih kan kal tawh nih chu. E, a hma in tho min lo hre tawh thin tho tih na nge? Aw aw, chuanin kan kal ta a vawi khatna zawk chu atang chuan sawi a ngai se kan sawi ange aw. Awle awle tere. Chuanin khatia kan zu kal ve kha beisei loh deuhin tikhanin A chu min request tu pa sawi ang khanin thil kha thleng chho ta, a rawn tap a tap kan ti dawn nge a thumal a rawn sawi tak chu kan hre lo a khami thawm kha chu mahse i enge hei kan hriat kha kha video ah te pawh khanin a hriat mai thei a, a ri chhuak tha ve lo mai thei a kan thawm hriat hmeichhe thawm ang deuh a kan hriat thin a chu maw video ah khan a ri chhuak pha lo mai thei a. Aw aw. Min hrilh tupa sawi ang khanin kan zu tawng ve ta ti khan ih chuanin ah min lo min duhsak tu te leh hei eng emaw min lo thlir ve thin tu te maw ti mai ang khatiang lam atang khanin Uiji boat hi hmang ula a tha lo maw le aw min te min request na angin anih chu kan hman zawk zawk a na maw? E, aw aw. A ni le Ouija board tak hi chu in in neihna kha in sawi duh chiah lo tihna a ni. Aaa. Tichuanin a ni le, khatia in han kal dawn khan ti mai ang, i enge nangmahni a huphurhna te hlauhna te nei ve em kal dawn te min tawngtai em tih te kha. Umm. Helai helai hi kan sawi fiang a ni e, kan kaihni kalphung hi. Aw. Aw tawngtai thin teh reng mai. A tawngtai Zawngah chuan kan tawngtai tam khawp mai mahse a hemi a hunting field chhungah tawh hi chuan ih a chhan chu hei ghost hunting te chu thil tul teh chiam a ni lo a, thil tul ber a ni lo va. Chuvang chuanin ih Pathian han tel tir zel a kha kan kan ti lem lo a ni. Tel tir kan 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 ti lo kan tih awmzia chu ih Pathian hnena kan inhlan tawhna kan tawngtai tawhna min venhim sana Enge min awmpui sa na kha kan ring tawp tawh. E aw aw aw. Enge A hmun a hmun min zuk chuan in tawngtai tawh lem lo. Tawngtai tawh lem lo ve. Kan kal hmai kan in hlan thlap a rilru in maw. Tawngtai a. Chu chu ni mai kan kal phung chu maw. E kal dawn ah i rilru in in tawngtai a. Aw rilru in kan tawngtai a. Aw aw. Awle awle. Tichuanin ani leh in huphurh nge nangmah hrim hrim hianin i huphurhna emaw han hlauhthawn ve deuhna ang chi te kha nei ve ni kal dawnin. E nei ve teh reng mai, nei teh reng mai khalai kha chu. Kan huphurh lutuk kan pahnih ni hian kan huphurh a ni, huphurh thu ah chuan maw. I chhan chu Ouija board hnathawh hi enge Ah, hre vek lo mai la, tlem a zawng mi sawi atang ten enge kan lo hre ve ta ni, kan lo hmelhriat ve tawh thin tho ta. Kha kha, keimah phei chu hei mi fimkhur mi hi ka nia, hman loh pawh kha ka pawi ti lo zawk a mahsela, ah, sap, hei ngaia lo thlirtu thin leh keimahni min duhsak tute tena min han request na kha kan tih hlawhtlin sak ang a nih ber mai chu. Aw aw aw. Phurh chung chung si khan maw? Aw aw ni e ni e. Nang hi a nih leh tun Ouija board in hman kha i vawi engzat han ding na nge? Vawi vawi sawm a tling tawng em ngaih a? E a lo va tam tawh reng. Nia vawi sawm a la tling lo ang a vawi sarih vawi sarih tih vel ning a. Vawi sarih vawi riat vel. Vawi sarih vawi riat vel a niang. Aw aw. Chuan in in pahnih chauh khan in kal ta che rawh. Aw. Chuan a hmun a hmun in zuk thlen khan engtin nge i khatiang anga a rawn thawh kha in ring pha lo hrim hrim em? Teh nang teh nang ring pha nang hei kei phei chuan maw kan sawi tawp ang a khalai tak kha. Uji boat hi hei sap ho hnam fing zawk te leh mi thiam zawk tena mahni aia mawl trick eng emaw hmanga an bumna hmanrua mai mai i turah ka lo ngai lek a ni. Ka lo ngai ho lutuk i boat Uji boat hi maw a thawh pawh ka ring lo i khatiang khan kan hman kan hman nun pawh kha ka ring lo. Mahsela i a lo thawk thei a ni Uji boat hi maw ka ti ta. Aw. Ei a chiang alawm tiraw? Umm. Aw. A nih leh khatianga an rawn che but tak kha a vawi khatnaah khan engtin nge nangmah a shock che em? E shock lutuk umm keimah hi hei ka ka trek deuh chhawk mai ni keimah hi maw ka par deuh chhawk mai ni ka mur uai mai ni nghalana khatian rawn Chet a mit ngei a hei hmun leh hmuna han hmuh kha chuan ih keini te chuanin ih keyboard te chu hei sap ho in an hmang lai hi kan hmuh thin chu ni mai ta. Khatianga kan han ih keimahni na eng nge keini mai mai na kan han hmang nung thei kha ih ka sawi thiam lo maw ih a mak kan ti hlauhna nen. Aw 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 ni e, i hlau leh khur chungin in hmachhawn a, i mahse in tlan chhe hauh lova kha kha i in huaisen na lai tak chu nia, hlau chung chung pawh ni se tlan chhiat in tum loh na lai kha maw. Aw tichuanin a nih leh khatianga in han in in han ken ve ringawt ta a, a dik taka sawi chuanin in hman dan kha a dik lo tih chu in hre ve tho ang an tun hnuah chuan aw kha khan hi chawp lo min kal hma in tih te kha enge in a hei Ouija board hman dan hi chu ni e kan hre deuh thum tawng a rules em em hi awm lo a rules chu awm tho a hman dan chu awm tho mahse hman dan a inziahna hi inchhung lum ah te hian a ni deuh tlangpui a hei ramhnuai a hman tura siam pawh niin ka hre lo a ka hriat theih chuan Chuvang chuan tam takin ramhnuai te pawh an hmang an hmang ngam lo a, lampui ho ho zawk pawn khatiang khanin ramhnuaiah khatiang khan kan han risk ve tawp a ni. Aw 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 ni e, a lehlamah chuan hetia kut a in tawk lo hrim hrim pawh kha a ti rial tu deuh hlek a ni zawk a ni tiraw? Kutin lo tawk chak ula in kutin in chet tir a man leh te han ti leh dawn a maw? Ni e ni e. Chuanin a ni leh ih enge zawhna dang daih enge hei sahdah hmuam chhung rei ta lutuk kha engvang nge? A thosi tam nen a inhiat pah nen rubber hetia han phelh chhung han hmuam chhung kha ni mai maw? A in han inhnial bap bap te kha hmuhnawm a ti hmuhnawm lutuk a maw? Ni e. Hei kan unau hi chu ih inhnial ih kan inhaw lo a ih ka nau hi ka hmangaih a ani pawn min hmangaih a ih kan nih ang angin hei kei kan in ah pawh ni se kan kan mi ziah angin kan rawn lang tawp a nih kha ih eng nge kan insual ang a kan intih buai ang a tiang zawng ang kha engmah a awm lo a awm ngai lo ka nau hian min zah a maw. Aw aw. Buaina kan nei ngai lo, kut inthlak ang che engmah a awm ngai lo. Umm e a va han ropui tak. Ani le, tah khanin vawi sawm vel i kal ve tawh ta a, tiraw? Umm vawi sawm chu la tling lo deuh ang, vawi sarih, vawi riat, aw vawi sawm dawn chu ka kal ve tawh. Aw aw, tah chuan mi leh tlanchhiat, han tlanchhiat dawr dawr ang chi te nei ve tawh em? Umm a nei ve e aw, nei teh reng mai. Ka ka tlan chhe deuh, ka tlan chhe deuh zia lawm. Oi, ka lo hre lo reng reng e, khawiah nge tlan chhiat tawh a? Ka tlan chhia, ka tlan chhia han ti mai la, eng nge a tlan chhia han tih khan thui tak va tlan vang vang ang te chuan tlan chhe hran lo e. Hei han awm sawn, han tawlh sawn dawr dawr ang, eh thui lo te te han tawlh hnun han tlan sawn dawr dawr ang hi ni mai a maw? Min za thla deuh ka tih pakhat chu maw? Aw. Ye, i nau kha lung kha tinge a vawm ringawt a. Tah kha i thinrim lutuk a warning pe hmasa lovin engmah thawm nei tawh suh i ti kha. Nia, khami a vawmna chhan kha a thawm rawn rik na lai kha a rik rual khanin a rik zawh khan a vawm ringawt a ni mai. Kha kha hlim lawk si lo te phu deuh ni. Teh reng mai ka phu nasa lutuk tah khan maw. E thei a i tia. Chuanin enge khatianga an rawn kal takah chuan i hnung a awm ang engtinge i feelings a kha khami ih khami boruak in an rawn che tak tak a ramhuaiin a rawn chenchilh tak tak lai chauh a ih a rawn telpui tak tak lai chauh a enge i nangma feelings leh emaw i unaupa pawh ni se kha kha eng khalai in boruak a kha. Umm nia khatia kan zawhna te kan siam khan chi ri tak a kan zawh khan keimah kha ka chi ri vek tawh hei ih ka zawhna pawh kha mumal lo ang maw ih ka buai tawh hlauhna nen khan ih keima tawng ngei ngei pawh kha ih ka hre ka theihnghilh nghal ang a nih chu ka sawi thiam lo maw ih a chi ka chi ri nuaih mai ni keimah kha tawn a khatia khatia kan khelh khanin ih a rawn min rawn chhan zel takah khanin ka bulah hianin rawn thu ve hei ka hmu chuang lo nain rawn thu ve kha a awm a ni tih ang khan ka feel thei a ni ka hre thei a ni keimah khan tah khanin mi rap ta lutuk a ni hei thil sakhat. Mihring leh mihring kan han inngheng ang em ni si lo deuh hei thil sakhat ve deuh reuh lum deuh reuh maw i hetiang kha ka bul sirah khan a rawn thu ve a ni. I ka mit chuan ka hmu lo nain i rawn thu ang khanin ka ka hria nih chu. Tah tak khanin kha ka tho nghal zuk ta ka hlau ka ṭim uai uai mai ni keimah kha. Eng ka kut khur te pawh kha lang ang ka khelh lai te pawh khan maw Ka zam ta lutuk a tikhanin haw te pawh kha kan rawt nghe nghe a mahse amah ngaia hi ka nau hi Dave-a hi a ni lo ti tam tawh a, a huaisen ah pawh huaisen zawk a. Zeizir khanin min rawn melh rum reng a ni ngaia khan ti tlang rawh hei zam suh tiang khan min rawn mit mai reng a ni khatia min focus lai khan. Aw aw a hrim hrim in i in huai dun lut tuk a, nangmah hrim hrim pawh kha ral atang hi chuan e a dawi zep a dawi zep lo ti tu te pawh hi ka ngaihtuah chiang a hmunah thang zuk awm ve tak tak ta se khatiang khan ramhuai khan lo tel pui a lo game kha lo khelh pui ta cheu a a awm ve ni tih kha chiang tawh ta a ni. I i mi tam zawk chu kan tan chhe daih ang kan tlan haw ang mahse nangni chu hlau chung chung hlau leh khur chungin i in tlan chhe duh lo a chu chu huaisenna a ni tiraw umm a ni leh a hma pawn in lo tawng fo tawh ta khami hmunah khan vawi hnih in kalna tiraw vawi kum vawi tum nge vawi hnih in kalna kha tun tum kha vawi hnihna a vawi hnihna aw vawi hnihna in kal ta kha kha a hma in kal hmasak pawh khan i Ouija board hi lo keng ta ula a thawh tho in ring em. Umm, thawk ang ka ring, thawh tho ka ring. A hmasa pawh khan lo keng pawh ni la maw, a thawk tho ang ka ring. Kha a thawm kha khatia boat a rawn khawih bakah khan, boat hmanga rawn sawi bakah khan chung lampang nen kan sir kual nen khanin hei rawn kal, rawn kal thil, rawn kal awm ang te khan kan hre thin a ni. Ih, rawn pen phei maw, rawn rap ri phei them them ang te khan kan hre ta. A phone ah kha chuanin a hmuna kal te nge kan tawn ang kan hriat ang zawng zawng kha chu ri chhuak pha lo te pawh awm ang. Umm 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 ni e ni e ka mi hmeichhe thawm tak kha chu ka lo hre ve chiah lo maw. Umm keimah hian ka hlau a ka hlau han ti mai la hei ah va hlau bur ni la ka kal lo ang ka hlau bur bik lo a ti mai ang. Zamna hlauhna te chu kan nei ka nei a, mahse ka hlau bur ber bik lo. Ee aw aw ka hrethiam. Amaherawh chu u tau te nana mai chuan rin loh te hi lo awl ve thin a. Hei a hmunin kal khan e chumi khaw mi chu ih ka lo hruai zawk lo ni ih Billy te kha emaw kan lo kalpui zawk lo ni tih na ang rilru te kha i pu ve em? E pu lo ve tih zawngah chuan ngaih hi Hunter zawng zawngah chuan naute e tih lo chuan ka ring tawk ber ang tih zawngah chuan aw. Aw aw a ropui hle mai chu. Engtin nge a khelh dan a kha inthiam? A chhan chu inkhel fuh thei bawk si lo a ti mai ang maw? Kha kha inthiam dan a kha engtin nge youtube vel atangin in en nge? Aw youtube vel atang kan en mi sap ho lo tih tawh dan vel te kan en ta tikhan kan kan ti ve thuai mai. Awle awle. A leh pekah chuan nak i khai khan i zei deuh tawh ang em? Zei tawh ang umm. Mahse i a huphurh awm ve khawp mai huphurh awm chu maw? Aw aw zawhna pakhat zel kha in zawt ang a maw? Umm. Engvangin nge LG Refrigerators hi thlan ang? LG company hi Brand Trust Report 2022 in Most Trusted Brand tah a thlang leh ta. LG hi khawvela consumer electronic a world leader niin India ah leh Mizoram ah pawh number one brand ni mek a ni. Raw materials quality tha ber hman zel a nih avangin LG fridge te hi liter in ang rengah gross weight a rit bik zel a, a tlo bik hle a ni. Smart Inverter Compressor Technology hman a nih avangin khawl a tlo va, current a heh lo bik hle. Electric hman man sang zela LG fridge te hian electric bill a chhawk zang khai hle a ni. I chawhmeh a vawng fresh rei bik hle a, thlai leh sa a chakna vitamins leh nutrients a vawng tha rei hle. Convertible frost free model sa te hian i duh dan angin freezer section i thlak thleng thei a ni. ThinQ technology hmang LG fridge te hi Wi-Fi a connect thei niin smartphone in control theih vek a ni. LG side by side refrigerator te hian Hygiene Fresh technology hmangin darkar nga danah fridge chhung boruak a ti thianghlim zel a, natna hrik hrang hrang lakah a ti thianghlim zel a ni. Water dispenser model te hian nano UV filter hmangin tui a ti thianghlim nghal a, filter hranpa a ngai tawh lo. LG fridge te hi a design a mawiin i choka leh inchhung mawina a belh chhah hle a ni. 10 years warranty on compressor. LG products te hi budget tibuai lo turin awlsam takin easy monthly installment a lak theih vek a ni. Number one in after sales service, number one in customer satisfaction, inchhung ngawi leh nuam LG nen ngei aw. Distributor for LG, D3 Business Enterprise, Ramhnu North, phone, 0389 234 0590. Tikha tawpah khanin video kha in close hman lova eh in eh ti tawpa battery shut down avang khan khami kha i enge a goodbye tih kha in ti hman ta em? Ti ta lo chuan tah khanin min min zui haw maw min zui haw han ti mai la in thleng chuan min zui hran lo a eh a kan live tawh lo a sawi pawh hi awmzia awm vak lo a min Tuman min hmuhpui, min hriatpui ve tawh si lo. Ai a pawi lo, sawi vek rawh, sawi vek rawh. An awih dawn chuang lo a, ka te ka sawi duh vak lo a nizanah pawh khan. Ai sawi rawh, sawi rawh kan ti khan. Nangmahni ringtu tam tak chu an awm alawm tunah hian maw? Live kher lo mah ula, engtin nge kha kha i in. Aw chu chu khalai kan thil tawn dan tak kha kan haw kawnga kan thil tawn dan vel leh kan haw dawn kan insiam vel boruak kha ngeiah hian han sawi sela. Awle awle a. Nia battery dan vang battery kan battery dan vang khan tih tawp kha a ngai ta sia kan han ti tawp ta kha a ni a chuan kan han ti tawp chiah ah khanin eh patling pen hnih pen thum dan ang vel a hla ah hnai te ah hian Video kan ti tawp chiah kha rawn tum hei tum thawm ri deuh dum ri hi a rawn awm nghal a maw? A rawn ri dum mai a ni. A thawmah kha chuan palian pui tih tur ang hi nia. Chuan marawh chu ah a va hmuh tur kha a awm chuang lo a, engmah phei chu kan va hmuh pawh a ni chuang lo a. Mahse tum thawm ri ngei kha a ni tih kha thei rual erawh a ni lo a. thung a na. Chuan kei pawh ka phu, ka phu reng a ni chutah chuan ka phu nasa khawp mai. I kan hawi phei vat reng a ni. Chuan a tum thawmah khanin hei kan piah bul hnai te tak tak kha a nia. Kan hawi phei a engmah kan hmu bawk si lo a, hnim erawh kha chu a che ve luai a ni. A che luai kha chu awm a ni. Tichuan tihian ka ti a ni. Umm hei ka mihring biak vel a nih chu. Chuan hei video te pawh kan ti tawp tawh bawk a, kan video live te pawh kan ti tawp tawh a, tumah min hmu tawh lo, min hmuhpuitu pawn awm tawh lo, kan unau chiah kan ni ta. I duh dan tak chuan rawn che rawh le, fair takin i chingfel ang ka tia, hei ka mihring vo vel ka biak vel hmiah hmiah nih chu maw? Kan cheibawl hmiah hmiah nih chu. Chuan kan vo chhunzawm nghal ta nih chu. Chhan chu khatia mahni invo pum ve deuh kha a ngai ve tlat mai a. Thil kha a hlau zawng leh a ni lo zawng a ngaihtuah kha chuan mahni leh mahni pawh a intih theih ve thei a nia. A ni lo zawng ringawt, a hlauhawm zawng ringawt a ngaihtuah chuan kan mahni hi kan zam chhe duai thei. Chuvangin keimah leh keimah keimahni leh keimahni pawha kan invo pum eng emaw kan infuih ve chawp a nih chu awmzia chu maw? Tih huaisen ve chawp a ngai a nih chu awmzia ah chuan. Tichuan kan sawi zel ang a tikhan kan han kal thla kha kan kal thla khami thawm rawn tum thawm kan hriat kha a duh tawk mai dawn maw ka tia. A reh vang vang a chuan keini pawh kawngpui lam panin haw thla turin tikhan kan han insiam a, kan han kal thla kha ih min rawn zui leh ta zel a nih chu tah chuan. Thawm a rawn chhuah dan tlat ina ni. Thawm a rawn ri a chap hei ih hnahthel rap ri ang kha aw rawn rap ri khauh khauh mai a kan hnung te te ah khan hnim te pawh kha a rawn a rawn pal che zel ta maw? Aw aw aw. Rawn kal ve hi an awm a ni tih kha a chiang reng mai a, kan hawi let pawh a hnim kha a rawn che ve zel a maw? Aw aw aw. A rawn che ve zel a, ih kan hmu vek a, a hnim che te pawh a hmuh theih vek ta, mahse anmahni a kha kan va hmu chuang lo a, a hmuh theih chuang lo ta. Aw aw. Kan piah te ah a rawn khek ta maw? Aw rawl a rawn chhuah a nih chu tah chuan. Aw aw aw. Ih nia sen a sawi ang khan a kan tawn dan zawng zawng kan haw lam kan haw kawnga kan tawn dan zawng zawng kha ih sawi vek pawh ni ila tam tak chuan an awi kher lo maithei mahse kan tawn dan a ni miau a kan sawi zel ang a. Tikhanin a rawn au a, a rawn khek ri vel a ni chu. A rawl kha mipa nge hmeichhia niang aw kan tia kan in hei kan unau pawn tun hnu pawn kan sawi kan sawi a, ih a chhan chu mipa han tih dawn khan mipa rawl a ni chiah bawk si lo a, hmeichhia han tih dawn chuan a hmeichhia han tih ngawt chi ni bawk si lo mahse hmeichhe rawl chu a pawl deuh. Hmeichhe rawl ang chu a pawl deuh. Aw chuan tiang te chuan vawi hnih lai kha a rawn khek ri ni kan hnung te te ah khan amah thei miah si lo khan. Chu chuan ni leh ngati nge goodbye tih kha in tih mai lo le aw. Chu chu nia goodbye tih kha kan a tawp ah khan kan hmang ta lo kha rilruah rilruah e goodbye kha a tawp ah khan kan hmang ta miah lo mai a ih hetih vang hi mawn dawn le um zuitu kan nei tlat mai hi kha vang kha mawn dawn le te pawh kan ti reng a ni. Lo sawi hi nih tak tak dawn hi a a tawp a goodbye hman loh chuanin um zui te pawh an hlawh duh a ih tiang hi um zui tin ah mangram thlengin leh taksa lamah te pawh ih chhiatna thlengin um zui a thleng duh e tih hi an lo sawi hi a nih tak tak dawn hmel hi a kan ti ta ih khatiang thil kan han tawn takah kha chuan mahse hlauh vak khan awmzia neiin ka hre lo a. Ka khur ve mi vek tho, tiril te chu a mur ve sung sung tho a. Khan inhnaih te khan kan muang chang khan hnung lam leh hma lam hawi hawi tawn zawk zawk pah khan chemte ve chemte pakhat ve ve kan keng a, kan in hnung chhawn pah deuh khan kan tawlh hrep hrep a, muang chang khan maw kan khan haw kawng pawh chu Kan kan sawi mai mai a, kan haw kawnga kan chet tlat chet tlat dan vel te pawh kha ah khawi emaw lai atangin min lo video min lo ah la tu hi awm se la ih a hnuah en leh atana hmuh nawm dawn mange te kan lo kan la kan ti vel ta mai mai a tun hnu phei chuan. A thawm a thawm awm dan leh ah hnim rawn che zawng zawng te leh rawl a rawl rawn chhuah te khang te kha leh keimahni che vel hrim hrim te pawh kha ih en nawn leh atan ah kan it ve leh hnuhnawh anih chu keimahni vek pawh hian ih mahse chu sawi ang khan a hring a hranin a rawn in lan kha a awm lo va va hmuh tur phei chu a awm lo va tin min rawn khawihna ang zawng phei chuan engmah kan rawn ti chuang lo min rawn rik rap a ni mai a awmzia ah chuan maw. Thawm te kha rawn chhuah ta ti a ni. Thawm te kha rawn chhuah kha ni mai a, ka vo ngat ngat a kei lah khan e min rawn um zui duh suh u, in hah mai mai i let leh rawh u in awmna hmunah let leh rawh u ka tia chuan min thawm an rawn neih zel takah khanin i ka thinrim deuh khanin i tihian ka ti ta ngat a. Zanin hian min um zui duh tawh suh u, let leh rawh u, kan kham bik hleinem, helai vela awm hi kan kham bik hleinem, mahse tun hun atan chuan kan haw hrih hi a ngai phawt a, kan haw phawt dawn, kan dam anga helai hmun vek hi kan rawn kal leh dawn, min um zui duh suh u, in hah mai mai. Kan hlau reng reng lo chauh nia, kan hlau vang chauh a haw tur kan ni lo. Te kha kan ti vel, hei ka mihring biak ta vak vak a nih chu maw? Tiang te khan kan vo ve vel ta a. Tichuan kawngpui kan chhuah chhak thlak thlengin motor kawngpui kan thlen thleng khanin ih min rawn lung te khan vawi hnih phei chu lung hian a rawn vawm a ni. Rawn vawm aw rawn vawm kawh fur fur mai a kan hnaih te te hian Min vawm fuk chu a ang miah lo a maw? Hei lung vak te chu ka tawng ka lo tawng nasa tawh a i ti mai ang hunting na dangah te pawh i ngaiah ka nei tawh a hei hi chu min vawm fuh dawn tak tak lo tihna kha ka nei sa hrim hrim a eng emaw chenah i tiril te chu khur ber ber mahsela chutiang kha chutiang chuan ka va hlau chhe lo nih chu ka lo tawng ka lo tawng ve tawh thin a lungvawm kha chu. Chuvangin ka hlau chhe lutuk duh tawh lo va, ih tikhan kan han kal zel a, kawngpui kan chhuah thlak thleng khanin ih a khat tawk khan lung te khan min rawn vawm a, chuan hnim te kha ih kan bul hnai kan hnung te te hnim te kha a rawn ti che vel a rawn sawi vel a nih chu maw. Chuan kawngpui kan chhuah thleng a min rawn la um zui thleng zel a kha chu a mak ka ti a. Tichuan ih kawngpui kan han chhuak thleng kha motor scooty ah kan han in phur fel kan han sen ah an chuang fel chiah kan in khalh chhuak tur chiah kha ka dar ding lamah hianin na vak lo te hian rawn beng ta khek mai a maw? Umm a rawn beng ta khek mai a ni. I a chiang lutuk a, min rawn beng hei ka a ding lam zawkah hian maw a na lo nat phei chu. Chuanin i hei khua khua var tawh a khatih lai khan i ta tian khua var et et tawh a nih chu a la var chiang lutuk lo deuh. Umm tikhanin ah mahse ka hlau lo hei kawngpui te a ni tawh a i khua te eng ti tih tawh a. Chutiang in hlauh chhiat kha awm tawh ka nei tawh chuang lo a, i keimah bikah chuan ka hlau lo han ti tawp ila i enge i hrethiam anga hlau chhia in ka awm lo ka hlau chhe lo nih chu maw? Ka thla bar hran lo tihna nih chu. I ka ka nui vel a nih chu ka nui lui vel maw? Ka nuih phei chu za miah lo mahse ka nuih lui khum vel hei an zuam tur leh an an duh duh dana an tih theih a awm kha i ka duh loh vang khanin Hlau lo ang hmak khan awm vel kha ka tum lui ve bawk a keimah khan maw? Umm e inti huaisen chawp a ngai ve nasa ni chu tawh. Ngai ve lutuk umm. Chuan in tlan san khan a a reh ve ta mai tihna mi? Aw motor a kan han tlan hnu kan han tlan chhuak ah kha chuan um zui ang kha chu kan tawn tawh awm pawh kan hre tawh lo chuang a na. Mahse ngaih chu tha lo kan tlan Aizawl kan luh hma zawng kha chu ngaih a tha lo a ni. Kan chu Ka ngaih keimah bikah phei chuan ka ngaih danah phei chuanin ka ngaihtuahna lo awm phei chu ih kan motor tlan lai te hi ah min ti tlu anga accident te hianin ka pawh chhawn lo hianin keini hi ah accident te hi kan tawk palh ang a tihna rilru te kha a awm a maw ka hlauthawng a nih chu venah a chhan chu Heta kan boat hmang a tawpah goodbye kan hmang si lo va, ih mi midang lo tawn tawh dan atang te khan chhiatna te hi a hmang sual tawh phei chuan an lo tawng tawh nual si a, khatiang te khan keini haw lam hi kan che chhe duai ang a tihna te kha hlauhthawnna te kha a awm ve a maw? Ka tlan chak ngam lo tlan chak pawh muang chang hian kan tlan del del a nih chu. Tlu pawh ni ila tuna lo tur ang hisap ang deuh in i hrethiam ang a. Umm ah ni e mahsela a lehlamah chuan khami khami thla kha khan intih nat che u kha chu tum hrim hrim lo a ang ka ti a chhan chu a ramhnuaiah khan tina duh ta cheu sela chu tina daih tawh ang che u tih kha tiraw a. Umm nia tih nat theihna hun chance kha chu Keimahnia kha chuan a tam lutuk tho a hmunah te pawh khan maw? Ni e, ni e, a duh nih phawt chuan maw khawchhungah te hial hial a lut an lut thin zawk sia. Chuvangin nihna pawh kha chu tum lo a, eng emaw in lakah han sawi duh te pawh a nei man leh aw tih turin a awm a ni chu zawk a tiraw a. Nia, a nih pawh Chu chu a ni leh a tirah khan i khalai hmuna thil inhriat pakhat hmeih e kha chu hmeichhia a nia, chuanin malaria vanga boral tih kha a ni ta a. In han in han ngaihtuah leh chuan malaria avanga boral a nih loh in ring rum rum em? A chhan chu Thai ni an tih ah khan yes kha ti bawk sia. Thai ni an tih ah khan aw yes ah khan a rawn tawlh sawn ta si a, kha taka kha kei pawh hei keimahni pawh hian a mak kan tihna lai tak pawh nia maw? Malaria vanga thi ni si kha kan zawhna ah Thai ni em kan han tih khan yes a rawn dah bawk si a. Ni e aw. Chutiang a nih si chuan ngei i zel din thu ah kan han zel din ta mai mai a. Khami kha nu chauh malaria vanga thi kan tih nu chauh ni lo thi dang ve tawh aw thi dang ah a aia thi hmasa te pawh aniang chu i lo thi tawh te pawh hi an awm a ni lo maw le. Ni e Hei zel dinna te pawh kha kan han nei chho ta khatiang a nih si takah kha chuan. A ni lo pawhin kha kha malaria vanga boral ni si kha a ni lo a ni chiah lo te pawh a lo ni mai thei ve bawk a. A hriat loh kha kha a lehlamah chuan nikin an kal leh hunah a hming te kha inzawt ve nga tiraw a? Nia, zawhna hrang hrang zawh tur hi chu hei request ang te pawn member lam atang te pawn a tam lutuk chutiang khatiang chuan han zawt leh chhin teh u tih ang chi te pawh maw a tam. Tin, kan tih dan kha nia A bele but lut tuk a kan tin zawhna kan zawt reng reng a pawh kha kan vawi leh khatah kan zawt sei kan zawt thui thei lutuk a, a kha kan tih dan kha lo fuh tawk lo a a hnua kan en let na ah pawh. Aw zawhna pakhat kha in zawt tawp ang a tikhan a lo chhan zet theih a turin. Tichuan tikhan in kal leh ngam ang tiraw a? Kal leh kan tum aw. Ngam lutuk ngam lutuk. Ngam ngam e a. Hei. Engtin nge kal leh an tum deuh? Dam thei a kan awm chuan Pathian zara kan dam a nih chuan tun kar zir tawp ni naktuk zan a nih chu. Dam a nih chuan chutiang aw kal leh tum tur tum chuanin kan han inbuatsaih a. E han siam a. Aw aw e a loh chuan maw? A hmuhnawm dawn khawp mai. In pahnih bawkin nge in kal dawn? Umm kan pahnih bawkin niang. E awle. Tichuanin a nih leh i goodbye khan ti ta bawk si lova i enge in mumang lamah te lo um zui emaw in mumangah emaw engtin emaw han hmuh ang chi te nei em? Kha kha i keimah bikah chuan engmah han i ka nei lem lo mang lama um zui ang chi emaw ang kha chu ka nei chuang lo a. Sena bik hi chuan a nei a, chu chu aman a tawn dan ka lo sawi sel a tha ang e. Sen! Aw enteh, sawi bawrh bawrh rawh aw, i sawi zo vek rawh a. Kan kan sawi ngat khatia kan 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 haw ka mu kha maw kan khami zanah khan enge hei rawn kal ang deuh ke pen thawm ang deuh hi ka hria a ni. Chuan chumi lo chu kan piah sirah hian thawm eng ih a rawn ri leh deuh rek a ni kan eng nge kan invawm khawm na maw kan thawmhnaw vel bag vel kan dahna ah hian chuanin ngaih a kha eng nge ka kai tho nghal ta eng nge eng nge nge rawn tia chuan thawm ka hria a ka tia maw. Chuanin kan ngaichang vang vang a mahse khami lo kha chu thawm. Han hriat chu kan nei tawh lo. Chuanin ih mak deuh chu eng nge keimah hianin mak ka tih em avang te pawh aniang a. Ka mu kha ka kang ka inngeih bel nge ka taksa chak loh vang nge ka kang deuh det det ang te hian ka inhria maw? Ka kang chuang lo ang a keimah ka inhriat dan ka inngeih bel nge ni pawh ka hre lo a. Ih Chang leh hei lir nghing ang deuh te hian ka hria maw kan kan mutna vel te kha lir han ti mai ila keimah hian ah a mak ka ti telh telh a ni mai khatiang khan keimah a thawh dan chu ni mai. Aw aw han han belh lak ila tah khan i kha Donaldo a kha keyboard an khel atanga a kaw chhunga ramhuai la lut ta kha maw i kha pa pawh kha a khel atanga a khel atang khan Khum atang hian a insep chho thin a nih chu maw? Aw, kha kha kan lo sawi tel ve mai mai, nangmah ni e chute insawi tak ah chuan aw. Ni e a, chutianga enge taksa kawchhunga inluh chilh ang chu keimah hian ka ka ring lo hrim hrim a ni, min luh chilh thei dawn lo hrim hrim a, a chhan chu keimah rinna ah chuan Lal Isua Krista hian Pathian, Pathian nung fapa Lal Isua Krista hian a thisenin min chhandam full fill tawh a ni tih hi, kan sual zawng zawng hi min chhandam full fill hmak tawh a ni tih hi ka pawm nghet thlap a. Chuvang chuan a siam ka nia, ramhnuai pawh, ramhnuai pawh kha ama siam, Pathian siam a nia. Chuvang chuan ramhnuai te ai hian kan chung nung nung zawk tih hi ka pawm nghet tlat a ni, hei hlau mah ila ih zawng chuan ramhnuai luh chilh chi ka ni lo ka ti mai maw? Aw ni e ni e. Umm tichuan a ni leh tunah hianin hei mi mi thenkhat hi fake fake tih ang te tiang kha tiang chuan khi khi tih chawp aniang tih ang te hei khawl la a ti han ti vir chawp aniang tih ang te kha a awm ta a khami kha nangmah engtin nge fake titu ho te kha han chhan let a engtin nge i i hrilh duh ang chi kha. Kha kha Nia, mihring hi kan inang lo khawp mai a maw ngaihdan leh hmuh dan te pawh hi tin kan rin duh dan zawng te pawh inang lo a, kan chuvangin ah tia sawi kual sawi kual loh hian ah mah mahnin a hmunah khan zuk kal sela zuk fiah ve sela a fiah fel ang chu ka ti mai keimah ah chuan rang khat atanga aw ka ring lo tih tih ai chuanin ah a hmunah ngei khan zuk kal ve sela. Boat te pawh kha zuk hmang ve sela, i tiang te khan inhuam ve sela, zuk ko zuk cho ve ngam bawk sela maw? Dan ang tak khan. Tichuanin i kan thil tawn kha ah sawi sawi pawh ngai loin a fiah mai dawn a ti mai ang maw? Aw tiang khan a hmunah fiah ve sela an hre mai ang chu ka ti mai. Ka awi lo ti tih ai chuan A hmunah zuk fiah ve sela, i zuk kal ve sela an hre mai dawn lawm maw? Zuk cho ve sela ni loh pawn i tiang khanin kan tih dan ang khan boat te kha zuk hmang ve sela tichuan a fiah mai ang chu ka ti mai a. Rilai te chu ka ngaihdan a nei chu ka rawn sawi ve. Nangmahni hrim hrim hi chuanin Ouija board hi chu in ring nghet tlat tawh tiraw? Umm, ring nghet tlat tawh. Ring nghet tlat loh chi pawh ni tawh lo alawm. Kan thil tih dan atangin. Bakah a nung lo maw khi Uzi pawh hian nunna nei ni lo a, nunna nei lo kha a rawn thawk kha rin loh chi pawh ni lo ka ti. Aw aw ni e. Quest a tam avang khanin hmang ve chin tawh u tih kha a tam em vang khanin kan han hmang tir kan han hmang tur dawn vel bawr ah phei kha chuan a engmah vak heng avang hian thil hi a danglam phah vak Dawn chuang a mun le tih hei ngaihhohna riau chu ka nei a. Heng avang hian a hrang sawtin a rawn inlar sawt dawn lo tih kha keimah lo ngaihdan lawk ah chuan a awm a mahse rinai khan thil kha a rawn so sang ta phian sia beisei bak khan thil kha a rawn thleng chho ta phian sia chu rin loh theih a ni lo Uiza board hi maw. Uzi kan a then chuan keimah tho kei kei pawh hian ringhlel ve thin tho ka nia Uzi board hi maw? Aw aw. Ih engteh ual ah ka ngai vak lo ka ngai ho ang reng thin khawp mai a hma te chuan. Khatiang khawp a ih hlauthawng ih enge khur lawp lawp khan awm mah ula khami in kalna khami zan in kalna kha in inchhir na te nei em? E chhir nang chhir lo ka a lawmawm zawk kha kha kan tum kan mission tak pawh nia Khatiang ko chhuah tum leh ih a ramhnuai hmuh duh avanga kal kha kan ni miau mai a, chuvang chuan kan tum a hlawhtling ta cheng a, kan inchhir leh te chuan thil a dik thei nang. Ale ale e, thei mian thak thak khawp mai. Aw engpawh ni se a tawpah hian enge han sawi belh duh emaw ih thlir tena emaw in fans te maw ten hnenah lawmthu sawina emaw khatiang chi kha in nei duh chuan aw. Umm, ania lawmthu sawina hi sawi tur a tam mai a, kan sawi seng vek lo zawk anga lawmthu han tih pawh hian mahse thiam ang tawka kan sawi duh chu hei keini unau hi nia min hria anga min lo thlir tu te pawh keini a karah kan video te leh kan ah kan che tlai ti mai ang kan video min lo hlut sak min lo thlir thin tu te zan rei tak tak thleng a ah tlaivar thak thak thleng a min lo thlir thin tu te hi kan tan chu kan hlu a. An kan lawm lutuk a, kan thinlung takin lawm thu kan sawi mawlh mawlh a, a hming berin pawhin sawi sen a ni tawh lo va, tikhan a hlawmin kan rawn sawi tawp ang e, min lo thlir thin aw min lo thlir thin tu zawng zawng min lo tawiawm thin tu zawng zawng te kan subscriber te maw ang zawng zawng te kha an chungah lawm thu kan sawi mawlh mawlh a. Tin, thil pek hi keini unau hian kan dawng nasa a, tunlai chho phei chuan kan dawng kan dawng mai a, hei rin loh deuh deuh maiin tian hei kan hmanrua tur tripod te, power bank te, ah a sum pai ang zawng te pawn a sum fai te pawn i ti hian kan dawng nawlh nawlh reng mai a kha tawk hian maw i kan van nei a, umm chutiang te chuan kan lawm lutuk a thil pek in pe tu te chungah hianin i lawmthu sawi hi kan duh nasa a. Pek tlak in ni lo min fel lutuk in unauin i in lo awm dun bawk sia. Hei nia inhauh inhauh leh engemaw han invin bap bap chang hi a awm lo thei lo a vein a. Chhan chu live lai mipui min lo thlir tawh a i mawi Aw mipui min lo thlir tawh e ti lo hian mawi hawih pawh hi zawng hman loh hi awm ve a. Nia hriat angin live lai te pawn kan han inkhak bap bap thin ta. Mahse keini unau hi chu sen a sawi ang deuh khan a tul chuan kan han invin deuh thuai thuai a, kan han inhau a. Chu chu lawm thenkhat chuan min hrechiang lo chuan an inhnek thuai thuai duh ang a pawh an ti mai thei. Mahse, tiang kha a ni lo a, inhuat hlenna ang tak tak leh thinrim tak tak, incho tak tak avanga inhnial kha kan ni lo a. Ih thahnem ngaihthu leh kan duhsakna zawkah hian kan invin thin a, palai kha an hrethiam lo ang tih hi kan hlau thin a. Min min an sawi danin khami zan leh a tuk phei kha chu i phone call an chhang seng lo te khan tia kha kha in chhang seng lo ve. Nia phone call hi a ri rang a ri ve reng a maw? Fiam thu lo ve aw kha chu ni a nia lawm. A rawn U Sena chu ka la kawm bik rih a ma a ngaih. Lak ai hei min rawn min rawn ngaihtuahna vang zawk niin ka hria ti mai ang maw? Eh eh ani leh chen maw chen a bik kha hei hmeichhe tam takin an an start thar ta thut mai che nih chu khatiang ah khan enge i hmeichhe duh zawng te kha han sawi ve la tiraw tunah hian hmeichhe tam takin an lo en ve dawn che nih chu. Tah khan aw eng nge a i duh zawk a? Kei keimah hrim hrim hi maw ka tum ke tum ka lo nei tawh a ti mai ang. Hmeichhia hi kawppui neih hi ka tum lo a nih chu. Nupui neih ka tum lo a nih chu. Nupui neih ka tum lo a? Aw. Eng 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 nge chhan? A chhan chu ka hei ka nu leh ka unau te tan hian ka inpe tawp a nih chu. A va han ropui tak em aw. Mahse a reh lamah chuan nupui nei lo tawp len tar tawp kha chu a fuh dawn a man le aw. Nakinah i tar tar lamah khan la khaih hei hi zawng tih hlah kha i sa ve ang tih hlauh mai dawn a. Ni lo e, ni lo e. Ale, eng pawh ni se interview na hun tha tak in pek a lawm lutuk aw, in unau in. Ale, keini deuh kan lawm lutuk keini pawh. Lawm lutuk e, Mapuii maw? Lawm thu tawi te in kan sawi ve leh lawk aw. Ale te reng te. Tawi te in khami hei ni e ka la rei loh ngaihtuah in i subscribers te pawh an pung chak khawp mai a ka phu lovin i mak khawpin i ka pung chak a heng min lo support tu leh min thlir thin a min hlut a min min tan tu te hi i chungah khanin ka lawm tak zet a ni tih ti lai te chu kan tui hnih ve leh lawk a nih chu. Aw Karen a rawn eng ta e hei hmai tuam leh daih hei u Sena hi kan lo live pui teh ang ka live pui chak a mai le a ti chu aw. Ka huai tawh teh mai nia aw. Ka huai tawh teh mai nia aw ti. Tinge i hmai tuam a an ti. Ka ka khabe helai hnuai hi kang a chuvang a nia. I tlem te kan lo sawi ve lawk i hei Mizo zinga i Go Center turu ber te zinga mi bula hetia ka awm hrim hrim ka rawn lang ve hrim hrim pawh hi a ropui ka tia i ka lawm i lo support zel rawh u Sir Billy hi maw i lo support mawlh mawlh rawh u chu chu ni tawp i A chhe lo deuh a sen vawi Nia i ka la ka la intuai fai ve dawn nakinah maw i i hetiang reng hianin ka la ni dawn lo a ni. Nia. I tun leh tunah chuan. Nia. Ka la intuai fai ve dawn lo a. Ka hmai te ka la facial anga maw nakinah. Ka sam te hei ka sam te ka la vat dawn. Nia. E khai e khai. Nia nia lo ti suh. E khai. Nangmahni ti buai tura lo kal cheu ka ni. Nia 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 lo ti suh. Ka ti kan kan ti dam vek dawn a dam lo zawng zawng kan ti dam vek dawn. An fel i fans te hi an rilru thianghlim hlawm a ni. Nia nuam deuh mai sin. A thlan bawrh bawrh mai a nuam khawp mai. A van ropui tak em a taka tia live a I enge sar bilie bula ka awm hrim hrim hi a nuam ka ti. I a ropui lo thlawp char char ro aw lo lo thlawp thur thur rawh u. I ka ka sawi thiam lo ka sawi duh am a nih chu lo thlawp thur thur rawh u. Nia a lo Nia ilo ilo Nia i lehlamah chuanin umm Amah hi lehlamah chuanin kei pawh hian ka lawm tawp a nih chu tin ih bakah hunter te hi tlem te kan awm a an unau an lo na ni leh kher kher te hi ka duhsak a ti zual leh tu an nia. Sarbilia fans ruhkawl ka nia a tir berah chuan maw ih chuvang chuan a bula tia ih ka lang ve hi ka lawm ka lawm teh mai nia aw a ropui ka ti nia aw. Keimah lo hi fans ruhkawl. Ai hunters tam zawk ai hian ka ngaisang daih che a chhan chu. Hei i ka lo sawi ve mai nen kalna apiangah a dawi zawk kha maw min ti zel mai maw. Mahse ka la huai ve dawn chauh a ni aw i ngaiah ka nei chho ve mai ang nakinah chuan. Ih engtiangin nge unau an nih dan te leh Aizawl a lo tlak thlak dan te hi han sawi ve sela, chuan hunting a an hmachhawp dan zel te pawh han sawi ve sela, amah hi sawi tir ve lawk ila maw? Umm a a van ropui tak em. Ih enge hei Sarbiliat phone in phone kal tlangin thu ka sawi thei tur hi ih a ropui ka tia. Ih enge Sarbilia hi A live tan tirh vel lai tang tawh khan kan khua tangin ka lo en ve tawh thin a, ka tan ber pawl a nia, kan chhungkua hian kan en thin a ni, a live lai a live thin lai khan chuvang chuan a fans ruhkawl ka ni hrim hrim a, ih eng nge fiamthu miah loin a fans ruhkawl kan ni thin a ni kan chhungkua hi, ih hetia a bula eng nge hmaichhana ka hmu leh a phone kal tlanga thu ka sawi ve hrim hrim pawh hi i changsang ka intia a ropui ka tia chuanin umm ngaia nen hian a ngaia Dave-a nen hian a ngaia hi ka chhang chiah ania ih ah khang kha chu in hre tawng a tam tak chuan ih eng nge tlang hran daih a tia ah hunting tur te an kal takah chuanin ka ngaihtuah ve a tian hlau chung chungin ka zui chho ve ta. Ih ka zui dan te pawh kha tikhanin tam tak chuan in lo en tawh ang a, ih nia ka nge kan kan ho ve a, ih thingtlang mi kan nia ih kan nih ang ang hian hei kan lang ve hmiah hmiah thin ta, kan mizia ang ang hianin ih chuanin a hei ngaia pawh hianin hmachhawp tam tak a nei a, hmun thum tam tak han tila hmun thum hi hmachhawp Hnai vai a nei a, ih hmanzana kan kalna pawh khu kei chuanin ka la hawp viau tho a, mahse ngaia hmachhawp hi hmun thum velah heng te pawhin ka kal ka kalpui chho ve zel dawn a, ih ka tawpsan dawn lo a, ih thil reng reng chu ih kan tuina line te kan inthlawp a kan in support tawn hian kan in support sak hianin ih tam takin ih kan inchawi nung a, tam takin hma kan sawn phah a, ih. Chuvang chuanin tihian kan ti dun chho anga umm channel te pawh ka siam anga eng nge dawih chung chung pawn ih ka ti chho ve zel dawn a ih khangah khanin hei Sarbilia fans tam tak hi kei pawh a fans ruhkawl ka nia thenkhat chu nangni ai hian a fans ruhkawl ka ni hmasa zawk ang thenkhat tam tak ai hian chuvang chuanin Sarbilia fans te atang pawn nakinah min lo la support venga min lo la thlawp venga khang te kha ih ka duh a ka ka eng nge ka Ka ngen cheu a ni. Ih ti hianin rilru thianghlim takin ih tawngkam chu tawngkam ni se ih kan thinrimna te leh thil mawi lo tak tak lo liam tawh te kha chu lo liam tawh rawh se. Ih eng nge tha tharin ih mualphona te ah hrang hrang mawi lo tak tak te kha chu lo liam tawh rawh se. Ih tha tharin ih kan kan ti chho zel dawn. Mizo te hi hnam huaisen kan ni, eng tawnah pawh ram hmuai mai ni lo, hmelma tawnah pawh hnam huaisen kan ni Mizo te hi. Chu chu kan rawn ti lang zel dawn hei Sarbiliat te, hrang hrang RF-a te, ih an tam mai Hunter turu tak tak an tam mai. Heng te nen hian kan inthlawp chho zel dawn a ni. Chuvang chuan chutah chuan fans te, ih min thlawptu te, mipui te, viewers te in pawimawh em em a ni. Min thlawpna kha kan mamawh a ni. Min entu, min thlawptu kha kan mamawh a ni. Chuvang chuanin rilru thianghlim takin in er leh eng emaw in do kual lo khan ih thianghlim takin Mizo hei hnam tlem te kan nia, mihring hi hnam hi tlem te kan nia, ih hnam tlem te hi inthlawp tham lek kan nia. Ih a bei zawng leh a indo zawng leh khatiang kha a ngai lem lo. Kha kha than mawh bawk zawk a nia, min ti than mawh bawk tu zawk a nia, inbeih, indo tih vel hi. Indo duhin bei duhin chuan hnam dang te va do rawh u, youtuber dang hnam dang va bei rawh u, va do rawh u. Ka ti mai keima ngaihdanah chuan. Chuvang chuan hnam tlem te, Mizo hnam tlem te hi inthlawp tawn ang u. Indo tham kan awm lo, inbei tham kan awm lo, inthlawp tham lek zawk kan nia. Chuvang chuan in support tawn vek ila, enge hlim takin, nuam takin, I kan thil tih te hi i i in enge i in i in support tawn zel ang u tih hi i ka rawn sawi duh a chuanin kan hmachhawp te leh i kei pawh hei hma ka sawn ve tawh teh mai nia nihna takah chuan i ka kal hmasak ber te kha chuan enge ka bag te sa vut a ti khanin ah hei Kuhva thial thleng khan a harsa tawh a ni, ka hlau lutuk kha ih mahse khatiang kha ni tawh lo ni, ka ni bik tawh lo ni tunah chuan hei ngaia hianin umm thil nih dan te, ramhmuai hnathawh dan te ih eng eng emaw min han hrilh a ih. Tihianin enge thil chu ka man chho ve zel tawh a ni. Ramhmuai leh thlarau sual hnathawh hrang hrang te, thil kalphung te ka man chho ve zel tawh a ni. Chuvang chuanin i enge i in in beisei ang hi kal a ni dawn teh mai nia aw i enge kei chu ka tawng a tui lak loh chuan tawng chho zawt zawt mi hi ka nia i in beisei ang hi kal a ni dawn a ni i channel te a hran pa nalhin real takin ka rawn ti chho dawn a ni. Chutah tak mai chuan min rawn thlawp nghal sup sup kha ka mamawh dawn ni. In hrethiam em aw? Thalai tak kha min rawn thlawp nghal char char kha ka mamawh dawn. Tawngkam hi tawngkam hi ka thiam lo enge hrethiam ula ka duh lutuk vang a nih chu. Hei ni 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 tawp tawp mi sawi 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 zawt zawt mi hi ka nia i Ni tawp tawp mi sawi zawt zawt mi hi ka ni ka nia. Mi min rawn thlawp nghal chur chur kha ka mamawh dawn. I reality takin i ramhnuai hmachhawn dan te hi ka zir chho ka Google ah te ka en a ramhnuai hnathawh dan hrang hrang te khatiang khan leh hei ka nau hi experience ngah tawh ania hei Sir Billy a a fan suh kawl ka nia i ama tang pawn inzirna a video te hi i bang loin ka thlir thin a ni. Engtinge ramhnuai an chet kual dan te entia lo hmachhawn chi nge tih te thlengin enge ka thiam ka hre ve tan tawh a ni. Chuvang chuan in beisei ang hi ka la rawn pha dawn lutuk a i tih hi chiang takin ka sawi ngam sak a ni. I enge inchhung lum a nia i i tun tun ang em em hi chuanin ka pawr lo maithei a hun lo thleng sela. Mahse kha kha enge thil chu step by step in I kan ka up hret hret dawn. I hmel tih lan an phut a nih chu. Chuvang chuanin ai hei helai hi a kang a a nuam lo a ka tan. Nakinah hmel i pangai tawkin ka la rawn lan dawn. Chu chu i ka chu chu ka sawi theih tawk ni mai rawh se. I in fel i i in hmel tha hlawm ang tih pawh ka ring in fel. Ih hei in comment te kan kan ngaihtuah hian in nui deuh thu deuh vek a ni. Ih a nuam a hlimawm a ni. In comment te pawh a hmuhnawm a mawi hnai vek a. Ih in thinlung a thianghlim hlawm a ni. I inthlawp tawn vek ang u, i in support tawn vek ang u Mizo hnam tlem te hi. In do loin in bei lovin kan chhiatna lai te in hriatsak reng lovin i inthlawp tawn Tawn tham lek kan nia Mizo te hi tlem te kan nia aw. Nuaih 12 13 vel lek kan nia aw Mizo Mizo te hi. Chuvang chuan inthlawp tham lek kan ni. Inbei lo ang u tih hi enge Sarbilia channel kal tlang hian ka rawn sawi ve lawm lawm a nih chu. I indo lo ang u, i inbei lo ang u. I maw thil buaithlak deuh mai pakhat chu maw i ngaihdan a niam ka hre lo. I Rose a awm a tiraw? Rose chu eng tawng nge kha? Sap tawng a ni, English a ni. English a nia. Mahse Mizo hianin i pangpar hming nalh deuh deuh te pawh kan nei ve a nih chu. Mahse hei pangpar Mizo pangpar ah pawh nalh deuh deuh a awm a, eng nge an tih ang, Zamzo kan tih ang chi te. A nalh lutuk a nih chu. Mahse thenkhat chuanin Rose a nih avanga zuk ngai hlu tlat kan awm a nih chu. I man thiam ang ka sawi awmzia. Hei chuti ang chi ang chu a awm ve theih hrim hrim mihring nunah hian maw khatiang kha. Chuan Mizo te ina thil Mizo kan nihna hi i hrethiam em hei Mizo kan nihna leh ih Mizo ina kan thil tih ang chi hrim hrim zuk ngaihhlut lohna ang chi hi awm ve thei nih chu mahse tiang ni lo hian maw ngaihhlut ang chi kha umm Ni e chu chu sar sar tuna nia sar sar sawi ang khanin umm hei Sap te pawn ni tho, keini Mizo chauh ni lo, duh bik, ih star bik, hero bik te thlengin, film thlengin, movie thlengin en duh bik, thenkhat chuan Korean film hmuhnawm ti bik te an awm ta a ni. Thenin vai film an Aw ni vai daih film a. te, khatiang deuh khan hero bik hi chu in nei vek ang, kan nei vek ang, tan bik pawh kan nei ang, mahse khati lai karah khan indo lo khan a inthlawp thei a ni, indo lo khan a in a in enge Kan ṭan bik kha a va ṭan theih tho, indo kher lovin ka tihna awmzia nih chu. Benan rawn comment ve. Umm, tumaw Bena a? Eh. Benan ka inhlan a ti. Zawnga Benjamin ka rawn haw ṭep tawh a ni aw. Nachina i mai i mai rawn en lo tu che kha pi Tuesday nightmare kha hriam pi Mapui kha a rawn request a. E pi Mapui kha kan kan sawi leh lawk. A lo hre lo che a ni chu. Pi Mapui kha Tuesday nightmare kha hei youtuber ah chuanin i senior pawl ania i enge hmeichhia phei chuan a hmeltha pawl a ni ve a ni. Nu nu mah ni se enge uangpui chang suh seng. A enge enge mi frank pawl hei mi thil sawi dik pawl a ni. I thil nihna dik tak hailan hreh lo pawl a ni ve a ni. I Pi Mapui hi hman hman atangin enge englo hei i enge kha mysterial lampang te a tih lai atang khan ka lo en tawh thin ve tho. I Enge naupang te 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 nen kan kan thu thap a kan ka entir kan en thin a ni a thawnthu sawi te hei. Bik su ka awm ve hi. A man nuam e. Hei vawiin chu sar sar tan hianin A damdawi mum lian a damdawi mum lian nih ka tum a ni tih dam ka tum a ni hei thlan tla phung in a nui ve tawh a ni mihring hian ih kan huat em em chu lunglen te rilru nat te hi mihring taksa hian kan haw em em a ni kan ngaih lo tihna a ni aw kan ngaih lo lunglen te ih hi kan ngaih lo a ni kan taksa in a haw em em a ni mahse mihring in a kan ngaih leh em em chu hlimna hi Taksa thleng hian a lo ngaih a ni, rilru leh taksa hian a lo ngaih em em a ni. Chuvang chuanin tunah pawh hei minute khat lek hlim pawh hi har a nia, mahni tawp chuan minute khat lek hi a hlim ve tawp theih loh, a chhan a ngai, hlimna chhan kha a ngai a ni. Chuvang chuan a hlimna chhan hi vawiin ni te rei lo te hian nih ka ni ve zawk a nih hi. A zei lutuk! A zei lutuk! A zei lutuk! A zei lutuk! Mi zei lutuk kan awm. Ente u, ka ball, ka ball lo ti ho khan a lo ball reng cheu tiin hria e. Ai, kei ka ball ang tih ka lau a, min lo ball ret reng dawn a maw. Naktinah phei chuanin i i het hei hetiang reng lo deuh te hianin enge i puithu deuh hlek te pawn kan la rawn tiang i i fiamthu deuh hlek ten i chi hrang hrangin khatiang khan enge i a lo entu te a lo thlirtu te tana hmuh nuam tur ang zawng te pawn i kan thiam ang kan theih ang tawkin a huaisenna thlengin a go something chauh ni lo i thil chi hrang hrang i kan la rawn ti zel dawn kan inthlawp tawn vek dawn hei sar a fence ruh kawl ka nia ka fence ruh kawl a ni bawk a ni life to life sorry sorry enge eng ka in eng ka ni ka ti na lam Ai ai en lo ni kha e a tawng tum dan zawk kha chu nasinah khan a fans ruh kawl ka nih thu ka lo sawi tawh vang zawk khan. Enge kan kan inthlawp tawn lutuk na ka sawi fiah tum na zawk a nih chu. Ai ka thawk ngar ngar dawn ni. Tunah pawh hianin i ka thiante hi 11 vel 11 vel chu thiante ka nei ve a ni. Sar Billy la hre ve miah lo hi. Tunah hianin subscribe ro ka ti a. An subscribe dawn a ni. Thil hi maw ai sawi chian ka tum thin lutuk. Sawi chian ka tum thin lutuk e. Ro mi rel ai chuan a nuam zawk tawh ro. Mi dang rel ai chuan a nuam zawk tawh ro tiang hi. Ka sub ka sub ka sub Ka subscribe tir nghal dawn ni. Vawiin tlai vawiin tlaiah hianin ka subscribe tir nghal dawn. Chu chu ni mai. Thil hi sawi chian ka tum lutuk naah hian hei i mi mi ti chat chat mi ka nia ti mai ang. Zak reng reng su kei pawh ka ni tho. English ka ka nen in meh meh chuang lo. Sap tawng te ka thiam lo se maw ti mai ang. I a pawl thum pass loh hi lang thin. Ka sawi thiam lo. Chaw ei tui chuan a tawk, chaw ei tui chuan a tawk. Nia, thingtlang pai chu chaw hi chaw ei hi han tui phawt se la. I chempui te hi han hum thiam phawt ila. Hum thiam phawt ila. Engmah kan ni engmah ka ni lo ania aw. Ka insawi eng emaw mai mai angah te min lo ngai ang e aw. Hei thingtlang mi hlo tho thin ang kha ka nia ti mai ang. Ti pawh ka ni tho lo, ka ho tuk. Enge lo sawi sual palh in insawi bawra Insawi zindagi ki ngai lo. Ang khan ka lo sawi palh mai thei. A nuam hle mai vawiin chu. Hei a dam kawk tawh a ni aw, a dam kawk tawh. A damdawi mum lian ka ni tawp dawn thin a. Kan len chhung chu. A van nuam em. A nuam khawp mai. Kan kan lawng te hlawm hle mai. Nia an rawn ti le. I le i tunah hianin i darkar chan ve chu kan lo live leh dawn ta sa sawt a saw. UMC awm a, a ngei hi inchungah lo chho leh tawh man le. Lo chho leh tawh aniang. E kuhva lei lawk ni chu kan nghak bawk ang a la khar lo nga ti hian lo ri leh bawrh bawrh se tin i viewers leh subscriber duam tak tak te ka lawm a chuan a ngaia channel hming hi ka save dawn avangin subscriber pahnih thum tal a lo hmuh pawn a tha a a lo sawi anga a nau a u hian a lo sawi sak anga chuan in lo va sub sak dawn ania aw i i rui ami a rui ami thianpa khi han tih thianpa ka unaupa hi a rui reng reng lo a damlo min lo kan aw hei hi kan sawi fo ang e. Mi an hlim te hetiang ang te ah hianin a rui emaw inti hi kan ching thin a, an rui reng reng lo. Ih tin ih min an hlim ve a, an muk deuh leh va muk lo ve ti a, hetiang hi tun hma atang keimah ah pawh khan a tam thin a, mahse a rui reng reng lo a ni tih hi kan sawi nge, mi an hlim avang hian tumah an rui kher lo. Ih a mi phei chu hei a rui lo nasa min ti hlim em em a ni. A fans ruhkawl ka ni bawk a ni tih kha kan sawi duh a, chuan a ngaia channel hming hi lo sawi ve hrim hrim se, pahnih khat a a pung pawh khan a lawmawm hrim hrim hei ka save dawn avangin aw. Aw ih a ngaia kha ih enge ka nau ania ih sorry lutuk nachin khan enge kan lo ih Hei ri bawk bawk mi hi kan nia ih rui mi zia ang deuh te pawh ka lo ang ang. An sawi nawn a ngai tawh lo ka tin kha chu. Enge khawngaih takin rui mi kan unau hrim hrim hi rui mi kan awm lo a ni Pathian hmingin chu te chu min lo awih sak ula mahse hei kan mi zia leh nih phung hrim hrim chu rui mi zia nen pawn a lo in ang mai thei nachin kan han ti bawk bawk te kha min lo ngaidam ula umm. A ngaia sap aw a ngaia channel hming kha ih a ngaia five enge kha a ngaia channel hming kha e aw aw sawi hrim hrim rawh aw a a ngaia five brothers tinin ka hria kha kha aw ka nau ania ih kha kha ih enge in thlawpna leh in support na tam tak avangin ih ka lawm a ka lawmpui a ih lo thlawp zel ula hei umm kin lohna tam tak te kan nei a ih a mizia pawh duh loh zawng tam tak te pawh in nei ang ih inkhawngaihna ih ih in eng nge in lo chawi nun puina in lo subscribe kha na kha ka rawn dil pui a nih chu ih. A tawngkam hi ka thiam lo ka eng nge ka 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 rik hian ka ri let chho ve leh buan buan thin a eng nge umm aw ni e in lo subscribe ve hram hram khan in support zia in lan tir a ni ih tih kha aw lengvak official tih lengvak official channel pawh i lo sub sak ru lengvak official channel pawh kha ih. Lo subscribe chur chur rawh u. I hei fans te hi in tawm vek ila nuam zawk enge in pawh awl zawk a ni. Umm Mapuia Ralte bye bye. Umm i enge min min lo englo min i min lo thlawp ve tu reng reng hrim hrim chungah khan ka lawm ngawih ngawih a nia. I enge keima mizia leh khatia ka han ti bawk bawk ang mawi lo tak takah khan chuan min lo ngaidam bawk ula. I ka hlim hi chuan hei ka nih ang hian ka lang leh deuh hluai thin a. Pawilo kha kha i hlimna kha min lo ngaidam mawlh mawlh rawh u. Aw a dik tho a. Min lo bye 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 rawh. Kan hlimna ah kha chuan maw hei mihring kan Aw Mamingi bawl te kha bye bye aw. Mihring kan hlimna ah hi chuan ngaihdam va dil lutuk kha chu ngai chuang lo ni dang leh zel ah pawh a chhan chu kan hlim a ni tawh mai a i hrethiam em ngaihdam va dil a ngai lo hei kei aiin i fing dawn tho a ka sawi awm zia zawk chu an lo an dam chhungin an ngai dawn a marawh chu kan ti zawk a chu La hlim leh rauh ka tih tur na zawk vang a nia. A hmel nuam a nih chu. Khami hei i hrethiam em? A chhan chu i kan kan sawi ve lawng channel hmasa ka nei tir khanin negative comment hian mi vaw chhe tep a nih chu. Tin Ka nih phung kha ka hlauh phah tep a nih chu. Marawh chu kan han live, kan live tam ber kan ni lo a, mahse kan live ve nasa a nih chu, chungah chuanin hei zir chhuah tam tak kan lo nei ve tawh a nih chu, tin chhan tur tawk te, chhan loh tur tawk te an awm ve a nih chu. Kan ngawih reng chuan mi dawi zep emaw min tih chang a awm, i hrethiam em? Tin, kan ngawih reng chuanin chhang ngam lo emaw min tih chang te an nei. Mahse kan han tih ve let chang a awm lo thei lo. Thil nihna dik tak ang kan zuk hrilh ve chang te ngai thin. Khatiangah khanin i mahni inthiam channa ai mah chuan thil a nihna ang an zuk hriat ve kha i kha khanin keimahni pawh kan zawm ve na a awm ve a nih chu maw khang te te kha a tha lutuk a nih chu. Ni e. Hei ka lawm lehna em em pakhat chu i channel hlawhtling sa inti tawh tawp teng. I thu tha tak tak min share thei tur min thlawp tu hei ka nei nghal ringawt ta Sir Billy-a. Chuanin engkimah hei thil tih dan kha tunah pawh ka hriat loh min hrilh teuh a ni. I kei chu hei ka nih lohna ang a nih chuan insawi thiam duh nghal mai i thinrim nghal mai duh chi. Mahse thinrim rei chuang miah lo. I ka nih lohna ang insawi fiah tum nghal hmiah duh mi ka ni thin avangin i khatiang kha ka mizia tur awm ang chu tikhan min hrethiam mai ang. Ei Sarbili hnen atang pawn thurawn tam tak te a ni hlawhtling sa tawh ania, i tuma tihchhiat theih loh a nih zia pawh a rawn lan tir tawh a ni. I chuvang chuan a hnen atang pawn thurawn tam tak ka la thin ang. Hei ka nau pawh awm a, i inthian tha nghal sa, inthian tha sa an nia, keimah ka zuang lut ve dawn a ni, an inthian thatna karah hian. Chuta karah tian min min kan inthlawp leh nghal em em mai hi a nuam ka tia, indona leh inbeihna hi A awm ve lo, a leng ve lo, kan duh ve lo a ni tih hi chiang takin i ka rawn sawi a nih chu. Chu chu lawm i nia Billy fans Seno fans tih a ngai lo. Aw ngai lo. Maw a chhan chu tian tiang u chu ai chuanin e Sena ka duh tluk hian Billy-a pawh ka duh. Billy-a ka duh tluk hian Sena pawh ka duh tih lah a tha mai. E hei Bena hi set out sak ve aw Bena hi a channel hi. Aw Bena Bena real life kha Bena real life paranormal kha han sub sak ve teuh a ni hi. Subscribe chur chur bawk ro kha kha. I khawkhat kan nia Bena paranormal hi i real life a kha Bena real life paranormal kha khawkhat kan nia ani pawh kha ghost hunter turu lutuk a nia. Kha kha kan thianpa, ka thianpa ngawih ngawih a nia, ka nau thianpa a ni bawk a. Hei kan unau chu mipa vek kan nih vang hian kan inkawm vek a, unau inkawm vek kan nia. I Bena te nen hian unau ang mai, Bena phei chu kan ina rawn tla thla reng reng a nia, rawn leng thla reng reng a nia. I kha kha thu hmun vek ang kan ni, hei rilru hmun khat ang kan pu vek a nih chu. I engmah inerna kan nei lo Bena te nen te khatiang khan keimah Bena subscribe tu chuan Sarbilia pawh a subscribe rawh se, Sarbilia subscribe tu chuan Bena pawh subscribe rawh se, a sual lo kha kha Bena subscribe tu chuan a ngeia pawh subscribe rawh se khatiang khan. Umm khatiang khan nia a tha ang chu chu aw en lo in i pama engah hian rem a tih chuan in nizana zai kha ka lo en a mahni khan a status ah khan ka dam tha lo lutuk a a computer kha a hral em aw ka hre lo va a hral loh chuan in i pama engah khan hla pakhat ka lo record sak ang se tia ka va dil sak ang a hla pakhat record ve se ka duh a eh. Ka rilru a lo awm tawh a ni zan atang khan ih mahse chu chu pawma eng a hi a computer hi chiang em ka hre miah lo va ih hei ka theih tawp a ka theih tawp a han promote ve hi ka chak tawp a ni chu theih dang ka nei lo va marawh chu zai lamah a tui hle tih ka hria tin a lo huaisen bawk a mipui min ti hlim bawk a ah engtia tih zel tur nge ka hre lo a nih chu. Marawh chu ka theih tawp chu chhuahpui ka tum a, a lo theih kher lo nih pawn hunting ah hian nasa taka support ka tum a, ih keimahni avanga ding chhuak chu a ni lo a, ka pen tu chuan mahni tho tur a nia, ih theih tawp a ke min taima taka pen chuan tuman an ti chhe thei dawn chuang lo va, ih kha kha a tha ka ti a, chuan hei. Zan pawh ni lo a tlai lamah entu kan tam tawh a. Subscriber te ngaihtuah chuan an subscriber hi a la nau a. An thlawp hle che tih na a ni. Nia hei ka dam lo pawh kan harh sawng sawng mai alawm le chhungril lamah i sam kha cut phawt rawn rawn ti nih chu. Nia i enge mawi hnai tak te pawn ka la rawn lang ang heng te hi maw ka la cut enge zahawm deuhin ka la cut ang hei ka la ka hmai te ka la facial ang zahawm takin Mipui hma lan dawn chuan enge hmel tha ve deuh hlek ten aw hmel tha ka tih awmzia chu ka hmel chhe tho a nain ih lang mawi ve deuh hlek tur ang ten ka la rawn ti dawn a ni tih kha lo lungngai su tun leh tunah chuan engmah ka ni si lo a ih chuvang chuan tiang ka lo lang ve tawp tawp hri nih hi ih min lo hrethiam hrih hram hram rawh u. Lengvak hi ka lawm lutuk rawh. Lengvak lengvak channel kha ka lawm lutuk rawh. Lengvak channel neitu kha a lawmawm hle mai. Lengvak kan lawm hle mai kan lawm lutuk bye bye kan lawm lutuk ania.